Inah hian tu dang ni lovin Zai hau chhumin a rawn sa dawn a, amah zawmtu tur pawh hi tam tak kan awmin ka ring. Kut bengin i lo lawm ang u. Awle, tun tum chu hranghlui lutuk lo F van al hriat reng a, Wellborn Manor a hlaphuah hnehna tum kau tih hla rawn sa lak em em tu mai kha khami pual khan zai zo natin Arkaiden zan Season 2 atan hun an rawn hmang a, chuta thiam ka tih deuh mai leh kan eng nge nia kan pi pu hun ata tawh ih tawngkam an lo neih hmeichhe ho ina in eng nge niang challenge an insiam ve na ang chi thingphur khat leh pasal pakhat na nana zawng ka hmu ve awm em mai. Tia thlamuang taka nula lak lo ho pawhin an inhnem ve thinna tawngkam hla a Hriattea'n aw Hriattea hi ka ti thin a, ih kan inkoh thinna a nih avang khan Hriattea'n a a phuah zai hau chhum in a rawn sak chhuah leh tak kha ngaihthlak an chhawp chhuah leh kha tha kan ti deuh hlek a, ih he kha programme ah khanin Host khan a rawn sawi tawh na a rawn sawi tawh a, umm Putin mawia hla phuah hmeichhia leh uite a chul nel peih peih a chu chul nel peih peih tia an han tih kha ahh MHEP kan hmeichhe pawl lian ber pawhin a an han tawn deuh lai lai a hla kha a rawn lar em em lai khan he hla hi hmeichhia te tana an thlavang ho nan khan a rawn phuah kha a ni a, amah. Hriattea a ui awm khawp mai. In enkawl a, Guwahati vela zuih a zuk in enkawl lai vel te rilru ah a rawn thar uai uai a, group WhatsApp group tih velah te a ani hi fiamthu thiam ngang mai hi nia an sawi kual lawk hram a, zai hian an kal kual thin a, kan Mizo zai thiam hrang hrang hei Vincy te Sisanga tih te leh umm. CR Singh Sangsawa aw Matlana te ho vel te nen khan pawh ni ang midang hrang hrang pawh hmeichhe ho Ngengpui te ho te pawh ni khang an zinna vela an chet chhiatna leh nuih tiza deuh deuh mai hi a sawi thin a a rawn report thin a umm a nuihzat thlak thei khawp mai anin a sawi thiam thei mai sia umm. a ngaihnawm thin a ni. Tunah hian amah awm ve tawh lo mah sela a thu leh hla tam tak ten min la chen chilh a, Zofa ten kan hre reng tawh dawn a ni. Tichuan Mizo hmeichhia te tana hla tha tak mai ihh anmahni an inhnem ve na hla pasal pakhat leh thingphur khat Hmu ve, an hmuh ve tur thu an puan chhuahna hla hei zai hau chhum hian rawn hneh sawh dawn khawp mai a, umm ngaithla dawn chin ang. Rawn thar nalh nghal khawp mai a. Zai hi chu a stage performance hi a nalh thin. Amah pawhin a entertainment engti mai ang mite tana hmuhnawm ennawm nih hi ka tum thin a ti. A zai thiam mai a ni lo, hmuhnawm nih tel hi a duh thin a, chuvang chuan a zai hi hmuh a nuam a, en a man hla thin a ni. Hei a inhmeh viau ka hria hela pawh hi mi hianin amah hian troll nasa a chuti chung chuanin eng nge niang amah hi a zam lo a tin chhan let han tiang chi vel pawh hi a nei ve vak lo. Ama nun ang hian an nung chho tawp a, thiam thu an sawi chiam pawh tum lutuk lo. Khatiang khan i huaisen taka nung thin mi a nih ve tlatna hian tun thleng hianin zai hi eng nge ning boruak zuai tih han tih ang chi kha a nei ve lem lo a ni. Zanin zanin kan tia hei upload hun chuan zing a ni tawh dawn a, in lo hmuh hunah chuan tun tuma a zai pawh hi tun tum han tih lawk i kan sawi lawk then hian tun tum tih inching a engtik tum a mi nge kan ti ngai lo engtik chumi tum chumi tum tum a mi ang. Tun tum a mi tun tuma zai pawh hi a zai tha khawp mai hei a rawn talna leh viau dawn e ngaithla chhunzawm leh ang. Sum leh paia hmangaihna lei tum leh hral duh an tam e. Duhloh tawnah hian awi tur an za, kei zawng ka ngawi ve lo, ka fai bik lo e, pasal pakhat leh thingphur khat chu ha. Na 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 na, ka fai bik lo e, pasal pakhat leh thingphur khat chu e. Ram leh hnam hum ho ti chung si la nung zel ko ni Nan dam tawhna zawnah thlau la nu in hum hal dawn lawm ni Ka fai bik lo e pasal pakhat le Thingphur khat chu Ka fai bik lo e pasal pakhat le thingphur khat chu Na na na. Hriatte hi a boral khan covid vanglai kha nia a ruang hi anmahni inah pawh luhpui lovin sikul kawtah vui liam mai a nih avang khan a lainat awm ke a thlah tur pawh khan kan va kal ve thei lo ta a tilai chhung kan hnai te leh khawtlang a mi pawimawh zual ho te bak khan kal thei thei lo a kan lainat khawp mai a ah a sun nan kan ti hla thian ho in kan phuah ve a umm sunte te nen sunte leh thian pama enga nen kan pathum khan kan phuah mah enga khat te khan a rawn sa a a thluk dang hretin Rinzuali Republic Upper Republic niin ka hria Rinzuali khan a rawn sak a sa bawk a min rawn sak demo tur ang lekin Rinzuali sak kha chu a la ni a umm kha kha thluk hnih angin a awm a nih chu khang te kha kan ti ve a umm nakinah a duh chuan lo en ula youtube ah khan a awm a tichuan sawi let ang hei a hla thu hi a tha thei lutuk. Hmangaihna hralh tum, sum leh pai hralh tum ang chi kha ang chi te i a rawn phuah chhuak ta a, chuan ram leh hnam a veina a rawn lang tel leh thin. I a hla dang pakhat enge kha ka bah hnuk te tih kha kan hria ang. Ka bah hnuk te tih te phei kha chu a ni phuah ah phei chuan awi awm lo zawk kha tih lai a phuah hun lai ngaihtuah phei chuan maw umm khang hla hla tha rawn phuah chhuak thei kha a nia. Love song hmasak phei chu kha kan Kan hria anga program ah kan hriat hma phei chuan tam takin kan lo hre lo mai thei. A hla hla nei tha thei teh mai nia, hla thluk siam te hi a thiam a, a awlsam viau thin a ni. Thuziah pawh a thiam a ni, ani hi a uiawm tak zet a. Chutih rual chuan zai kha hla ziak lo la en a, pawi ka ti ang reng tila a pawi chuang lo a, a bahlah phah chuang lo a, mahse a duh duh angin A hmuhnawm tur angin a hmuhnawm ta lo lek lek em aw ka ti. A ziak en kha ngai lo ta se stage a han inthing che vel tur kha a hmuhnawm dawn leh zual vei nen khan umm chuvang chuanin engpawh ni sela a zai hrim hrim a kha chu a zai tha a ni. A hmuhnawm em em mai a ni. Umm ka Ka vai bik lo e, pasal pakhat leh Thingphur khat chu Na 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 Ka vai bik lo e Pasal pakhat le Thingphur khat chu Na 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 na. Bei A nalh nuam kan ve. ti. Ti nawn leh hial teng. A nuam kan ti em? Khati zawng kha a sak chu ni tan. Helai PB Lalrinpuii khan a sa thin a, a larpui khawp mai a, Zoram khawvelah kan hriat phah ve a, PB Lalrinpuii mitain ka hria rawn sa ve thin a kha. Catherine te hun lai vel khan maw tunah zaiin a rawn sa chhuak thar leh ta a, aia lawmawm khawp mai. Mizo hmeichhia te an inhnem ven a, an enge tawngkau chhia an lo neih pasal pakhat leh thingphur khat nana na zawng ka hmu ve awm em mai an tih thin a an tih thin na tawngkam kha hla ah a rawn hmang chhuak ta e vanal hriat reng hian hei hi a hlu khawp mai kan tawngkau chhe bo pil mai tur tunah chuan thing phurh pawh kha awmzia hre lutuk lo thing fawm te phei chu maw thing thawn han tih ang chi te khatiang hre lo kha awm Enge an awm teuh tawh dawnin a rinawm a ni tan thangthar te zingah chuan tichuan pasal pakhat leh thing pasal pakhat tih kha chu la hrethiam mai ang thingphur khat tih pawh kha thingphur khat mahni phur khat va fawm khawm tur hian ramhnuaiah hmeichhe tan hianin ih hmeichhe chak leh tuan tha ve deuh ni ngaia phur khat han fawm khawm mai hi nileng hna ah a ni lo ih. Thingphur khat phur hun chhung chu chawhma tha vel chauh chawhma a ni lo, ni nang chawhma chanve ang vel lek a ni. Nau mut chhung ang vel ten thingphur khat hi an fawmkhawm tlangpui hmeichhe pangngai hmeichhe chak chuan mahse thing vanna hmunah pawh ni sela hmeichhia chuan thingphur khat nana na zawng ka fawm ngah awm em mai an inti ve thin ta a, chumi ang deuh chuan pasal mipa heti zo zai awm zingah pasal pakhat tal chu ka hmu ve ang. An tihna, an inhnemna hla kha, an inhnemna tawngkam kha hla a rawn chan tir ta a, chu kan tawng tual leng, kan tawng kau chhe hman rim em em ve thin a kha, umm an bo, a bo pil mai tur a kha he hla hian a rawn chhan chhuak te pawh ti ta ila a tha awm e. Umm thain tih zawng a nih chuan min lo like sak a, share te min lo tih sak zel pawh kan duh a, lo subscribe lo te pawh kha min lo subscribe zel tu a. har chuang lo a hek chuang lo a nia eh khalai kha min lo tihsak ve zel ula ka lawm ngawt ang video min lo thlir sak tute zawng zawng chungah ka lawm a an vaiin bye bye vek ule.